Clear tu te chu bele vekule hore tun truma chuan kumin kumsang ni som ni pangan ti chu o series ti chu kan clear ho vele donani kumsang az ko som sari pasari ania van bo ruolong vejer wan an ti chuan kan leite thla te khi thla la theya chuti lai chun kan le atanga mail makta duai khat le point ru ka hla omani mase kumsang az ko som sari pakua chuan athlok la le dewa Jupiter kiang Kengin July chuan Jupiter chuan thla hanei ti po an hretheya Jupiter hi mizoin hrang chuna kan tiam ni kha comment lama lo soidon nia Jupiter chuan tlang kang omna sa hle thin ti po athala ka traina hriat theya kumsang azako somriat ani chuan satran chu athlo pel le ta kumsang ni sompani ani meu chuan Voyager 1 chuan kan solar system hi athlo chu sana Interstellar space an tia chuna thlok lut ta ne chuti mek lai chun leilama chun American spy train khat chun operation lo nei meka an mel ma tenen chuan in kap zot zotin an mel ma te chuan an ni chu han timang ang hle ma sen din hun chu siam that huin chu mi te chu an kap lum thea atira chun pani choi ma ti ma sela reilo te a mel ma te chu haron pung tul maya American spy te po chuan ma son zelin an mel ma te chun kap lum zel ni ti chuan in chong chung lama te chuan chuak chawin chung lai balcony vela chuan sniper te chuan tran mun tur chu han siam rema chung lam train sniper chuan sipai te chu halo tran puita ni midang zong chuan chulai building vel chu fangin melma an mu theang ang te chu han kap numa chu building chu an clear ma chuan melma tam tak chu han kap numa som chuang zet mai chun kap num ta ni chu building atanga an chuan nuwa chuan kotlera chuan aron chuaka Kotleran ka lai chuan jet lai tarte chu ron thlokin melma te chu han tha chun zom zel ma se chu tia kotleran ka lai chuan melma te chuan anni chu anon bele ta thut maya ayan rin lo lai takin chu ho chuan alo ambush thut mai nei ti chun American spy te chu man mo tak chuan an nu zong an kal le ria an melma te chu kaplum nem hle ma sela an tam ne em mai sia an ni la chu han tlem boxi chu tiang ani wa chuan chulai tranga in retreat mai chu try na ria chu wang chun lo the lo in American sipai te chu ain nu dok ta ne sipai pakhat chu melma te chu naron ka pa rodi chuan a pungha lok mai tlan che chung chuan misul te chu an kap zela in pen the na han muang anga chuan in pen zelin melma te chu an theyanga tam chun kap lum zela rodi chuan a thian pa chu hun hima chuan hruain a liam te chuan sakta ma se chu ti chung chuan ama in ven himna turina ka zela ngai tho chumin nuwa chuan a thian pa liam chu a han en leria a thian pa chuan a liam tur lo in chulai chuan anun na cham ta ne mel ma de chu tam takaron kalbel zela ti chuan an za chuan kil khata chuan mel ma de chuan aron hual chep tran ta ti chuan an radio te chu tinungin tran puina han vadil ta chuti lai tak chuan an che velom dan chu haron danglam ta phut mai van sang takatang chuan eng danglam tak chu ron chuk thlain a eng ta pup maya American sipai tele an mel ma te po chuan makti takin chunglam chu an enta van sang tang chuan khol mak danglam tak mai chu haron chuk thla chu khol atang chuan eng danglam tak chu ron kap thlain chu chuan an mel ma te chu haron kap lum ta duak mai nei chu ta eng rong chu roin thlakin aron var ta pup maya chu lai chu a eng em maya chu lai chuan thil ti thena danglam tak nein American sipai te chu van sanga khol oma chuan a hip chhota ne chulai muna chuan alien te chuan anni chu experiment nei na turin mangdona chu sipai te chuan an mithla hun kal to chu han mu chu hi chui mai a man in kana te chu halo lang non on ona reivak lo nuwa chuan American sipai te chu vurboma chuan da in an khong vek mai ma se khol chu roin off thutin anni chu harot la chuak nol maya vurboma da khong oran ni wang han anni ho chun chet lak har san ti hlea ma se relo te a chuan ron in recover lele main an chua patuyom te chu haron khu chuak bor mai ne jek chuan chu thil chu a hre chiang hlea an mani an da na tuiril chu ani kan soini chu thil chu relo te a tuiral vat don ti por ria ma se chu thil a hriat thena danglam tak chu eng ti ane nge hrebik lowa midang te chuan chu tiang thil chu an la hreve si lo ane an za chun khoi hmuna nge an om chu harin hre hau lova Russian emo Chinese emo in an ni chu an kidnap tamayam niang le
ma se khola thil in ziak te chu le in ziak chi ni nan hrelowa ries chuan thil pakhat chu muin chuta chuan an hming le an unit te a in ziak ani ti hria ma se eng tia chu hre thei nge ani po a in hre chuang lo an silai le amu te chu lak sakan ni ho lova a maloka mel ma te na ain ka na te chu an hre mai ain ka lain eng mak dang lam takan hu kharia chuan chuta chuan om zui tamai ani an ho tu ber keli chuan malam pana an kal zera ngai ti soya chutia ni lo chuan an ma ni kidnap tu te chuan aron humai don si corridor to pa chuan kongkhar a bial lian zet mai hi lo ma abaton chu han met ma sila chu kongkhar chuin hong theilo ni chuan an za chuan chu kongkhar chu kutlonga hon an tumta chutin hon thei tak nuwa chuan corridor danga chuan an lut le ta ma se chu kongkhar pan hi nei ro chuan hong thei tlat lo mai rodi chuan boruak chuan chu zumuin chuta chuan akal the ani ti hriatin ries chu enfe tur tir zuita ani chuan thil eng chu se koin malam pan chu na bogu wakta a maloka chuan kong tam tak chu omani ti wa mu chuak ta ni chuti awa wa gol nuwa chuan anga chuan ron let lein a thil mu le hriat chu thin ten hena chuan a warshila ti chuan chu boruak lu na chuan an za chuan an lon chhota ni chu kong khar chu han bel chiang velin ama chuan kang nu ma le pem neu neu alom nual maya tuima chuan chu kong khar chu lu tlang atum ve hle to ni na lang chulai huna han bel chin taka chuan bo oldon hle mai ti po an hre chuak theita nas chuan an ni chu tui hnuai te ya an hreng ni na ngai ta ne ti lai chuan rimak sak tak mai hi han hre thuta malam panin enge ani fin fi tur chuan kal ngal corridor pia chuan thisen nan hutanual mai chuda de chuan thisen oma bangte chu engamo cherna te hian aloin kila chulai chuan engamo diklo chu om tin hri chianga chu khol chu han diklo na nei ni chu mun chu mun la om taka chang thei don tlat mai chutianga khol lama chian lo naw ma wang chuan an ni po an ma ni man tu te chuan an du wang loin an chuani tin hre thiam ta corridor pakhat chu amak leya a chuata te chuan chum leiwak om nual mai ria sa maya chuan thisen aron farkau mai le a han hoi chuanak chuan chunglama chuan ruang tam tak chu lo om ti han huta ne an ke in khai nan lu chu bung fur maya ni chuan keli chuan gips le rias te chu apia ruma chuan a hruai luta dokan mak danglam tak maya hian ruang dar nuai mai chu lo oma abula chuan meche pakhat hi an lo hreng beta chunu ming chu ravi ane ani chu ron harin ani chuan tong danglam tak mai hi na ron bia ti chuan an ni chuan ravi chu han chuata chuti lai tak chuan alien rap thlak zet mai chuan an ni chu ron beita a chem lian zet chuan gip chu ron beita ne apia le lam pin dara chuan nas chuan ral thu mak danglam tak mai muwa an ni ho chuan an pia lama an thian te in beithom chu hrin man mo takin ron phei zui ti chuan alien chu silai chen ron kap zot zot mai ne chu alien chu silai mu pa ngai chuan vele khata atina thei mai lo ni ran hria an silai ka te chu enga te vaka ngai lo ni na lang ani chuan sipai pathum te chu aron beile ta keli chuan man mo fe chuan ka hluma tuma ma se alien chuan ani chu ron beile si a honga chuan rekina khai kang ta a mel chu han en wang en reilo te a hasira chuan a pailop maya alien chuan jax chu pan le ta nas chuan a silai mak danglam tak mai kha rodi hena chuan a pe a ani chuan silai chu alo lota ka theina buat sai ve mai chu silai alien ka chuan alien chuan alo hok hop maya ani chuan a thiemoti in nai taka chuan zubi chiang ta ne chuta alien chu ron tho chukin a ron rum hum mai masera vi chu roin rol vatin ani chuan chu alien chu ron kap hlum ta ne chumin nuwa chuan engemaw soya ma se tong chu tong dang ani vaina ni chuan a hre thiam lo a tong chu hre thiam lo ma sela chulai hmuna hriat chian an rina vaina zui ve maya chulai hmuna chuan gips la chu a thi der to boxi corridor le la man tlen chuan ravi chu keli chuan an tong ei mai chuan a betat lat maya chuti lai chuan alien pakhat chu ron lang ve lein an ni chuan an bele ngal ma se hunan nga to lo van keli chuan naw te tlan turin atia chu alien chuan a ma silai laser gun an ti mayang chu halo nei si ani chuan tlan chia alien tam tak chuan ron lan bel boka hani chuan ron kap zel ti chuan us pai ho chu arang theng ber an tlan chia alien tam zo ron thlen bela wangin an tan be ngai na nom don silo tuma chu boral lo in chulai tang chuan in thiar fil him theya chutin in ka mek lai chuan ravi chuan aliver pakhat chu lo
potin chu chuan kong khar chu khar ta ni kong khar chu in khar ta nuwa chun keli chuan chemte chu kong khar kara chuna vitluta Jack nena chuan Ravi chu hruaya chuna tur jong turin atia alien te chuan kong khar chu haron chung ta bur mai le adai reidon lawani tian riatin sipai te chuan chulai omreng chu thalawin an ria ti chuan in thiar filhim tran ta ni Jack le Robbie te chuan hrui tam tak omna kuwa chun hmuwa chuta chuan an lon chhota chutin kalliam hnuwa chuan Ries chuan midang te chu ani pahnih zui tur chuan atilea ani chuan hmel ma te chu alo dang ri don ani atopa chuan kong khar chu in hongta Ries chuan alien lo masaver chu aka thu top maya chuwang chuan kong khar chu in khar le thut mai ma se relo te alien zong chuan kong khar chu ron beya a in hong le ta Ries chuan ron bei zui ta ne Ries point in thiar film tumin a thian te kal nalam chu pana ma se thian te u ma ha kal lai chuan alien pakhat chuan a ke chuan ron chelin a potlet ta hon mai alien pakhat chu ron kal leina ni chu ron man le lo tuma ma se rodi chuan alua tang mai chuan silain lo ka pop mai a topa chuan an zain chuan a tur chuan muta ni chuan an zain alien laka chuan an la him thei hra mani ma se soi to in Ries chu boral ta ti kan thria chuti ma aliens ne na ain kan awang chuan nas chu omzene loina au fak mai keli chuan ani chu aron nem thuya in thunun turin aron tibok keli chuan rodi hena engtin nge chu laser gan chu ahman thiam jok ti zota ma se rodi la chuan engtia mang thiam nge ni point se silo Jack chuan Robbie liam chu ahan en kola ma se ni chuan anat lutuk lo thulo soi ve bok Ravi thu soi te chu keli chu adaleta keli po chuan engtin nge Russian tong chu athiam ti ein shebik chuang lo ti chuan Ravi chu keli chun zona tam taka zota Ravi chuan an mi pe te chu alien an ni ti po alo sheve lem lova thilom dan chu a hre tam lo hle amero chu keli chuan chulai mun chu spaceship ani thu wa hrilta nakin ha chun Ravi po chuan English chu lo sheve lein mun himzo ka an kalangai tur thu wa thian te hena chu na hril zui ta ne nasla chu la tal boi chun zom zela chuti line rodi chuan ani chu ngoi turin lo tia Ravi chu lo in rol thuain ani chu in beng dai turin ati chulaya an omreng chuan alien te chuan aron tina le thui don tin hria chet vat an ngai si chuti lai chuan Ries ruang chu alien te chuan alo song bol vela ani chuan an chet vel na an thil ti zong hriat na turin camera in thalo la char si chung thil zong chu alien te chuan an lo mule ta vek maya ti chuan alien te chuan kong khan hung lama chuan kalin an ra thum te chuan tinung ta ne corridor pakhata chuan Ravi chuan alien zinga ser nei chu a ho tu berani thu keli hena chuan a hrila ama tan pui tur chuan alien som pani bor vel zet anom ti po soi bokani ba te chuan thil che hlek hriat theina turin sensor tam taka om ti soi boka alien ho thil tum ber chu chulai ei tur zon chu ne apia ruma chuan an lut le ta apia mun sang taka hian le lo in doa kalkaya ngai tlat mai an nuelen che vela chun light tam tak mai chun chiboka Jack chuan chung thil chu a han en chianga ma se light bulb satli an ni lo reng ti por hria chung thil chu capsules nin a chunga chun ruanga oma Ravi chuan chung ho chu sleeper sati maya chulai tang chun an kal thui chu ngai don ne apia corridor chun han chole te a keli chuan Ravi liam an tuam na chu an kol chun zom le an pahni chuan ti an hun kal to ten soya keli chuan anu puya then toa patloya ni ti na le chu nas chuan chung an machon alien ho chu ramsarat thlak tak mai ni a hriat thu te a chung cha chu fiam thu ti te lau thok tak te chu na lo soi vela aruk tak chuan mishing bei chu nas chu na lau lo ma se chu tiang thil bei ro chu an nuam ti zo ni lo reiva lo wa chuan an ni chuan malam le pan le zelin container tam tak om na hin thleng ta chung container a chuan le tranga alien hoina thilan ruk tam tak chu a om ti Ravi chu na soya rodi chuan chulam pana an kalaya alien hoin an lo be lo chu makati hle mai ti te soibok ngai that lo na ruk tak mai chu ne ya keli po chuan a thu soi te chu lo ngai thlave in an be le tur thu soya Ravi chuan ngai dan thalo takani ti in lo hnial ma sela keli chuan ngai puimo du talo ani Jack chu alien ho thlem chuna turatan toktara a in volunteera
hallway chuan chuakin a zai ta vak mai alien te po chuan omani ti chu hriin arang theyang berin ani chun ron pana ani chuan alo kablet ngal thrui mai a om nalaman hriat theina turin reiwak lo chu han kap zuya chutian mani ka pa atlantia chu alien te chuan ron umjing hal thuya an laser gun chu haron kap de chui mai ne a han kap vele ri thina ma se alien ho poi chu khoi tam lo hle ani chu ti thin rim jok mai moti mai turania refet nuwa chuan jack chuan hangar chu hatleng pheita chulai hmuna chuan alien ho chu thlem chu an tu malonia chulai hmuna chuan alien chu ron tlarin nas chuan a sniper silai chuan chung ho chu alo phil hau mai ne US pe te chuan alien ho chu hual halin an kap ta pop maya ti chuan a malin an zain kap tum ta vek mai ne chu thilan ti zo chuan ravi chuan a ol sam le lutuk chu angai that lo thu le thanga ni hlau thon thu soya reilo te a alien dang tam tak mai chu lampan chun ro kal zui chu den ron kal chun nas chun a sniper silai chun han kap le a ma se chung ho chuan in ven tang lam tak mai silai ka tlang thei lo an lo ne ya ani chun kap thei ta lo chung ho ka ai chun tlan chin mai chun tan chun a thata zo ko ne ti chun an ni ho chu tlan khomin kong khar lampan chun arang theyang peren tlana ma se alien ho chun jack chu an nuwa chun ron kap ta dop mai mun lem huna chun a thi zui ngala nas chuan thin rim zetin jack saron kap tu luwa tak mai chun a kapa phuba chu la zui ngal an zinga pali chu dam chukin hangar tang chun an tlan chuka alien ho po chun ron zui zelin an ni chun an kap le ta ma se rawi chun kong khar kal na chu lopotin kong khar chu in khar le ta ma se le lama tang po chuan alien ho chu harun kal le ta chutianga ro chai chen ron thlak ta ka chuan asira bang pakhata tang chuan engtin tin mon chuak thei hramane chuan tanel lo omin an to thla para atopa chuan ruang le hring troi tam tak chu han lo oma chulai hmuna chuan an tlalu ta ni chulai chu rima che em maya an za chuan om ngai na hrelawin an luak bor mai chutianga har sat nan to le ta ka chuan na su tal bui le ta keli chuan ani chungoi turin lo tilea chutin haulai chuan chunglama tang chuan thoman hria an ngoi le ta thap mai ravi po chuan in chunglam chu han hoi chowa chuta chuan anu ania chu han muta ne ani chuan hruizen chu ron the thlang hala ti chuan ravi po chu we chong halin an pani chuan lim takin nanin kuwa hain tong le ta sipaite po chu hruya chuan ron we so vea keli chuan ana uniform chu muin Russian sipai ani ti hramai ti chuan ani chuan anza chuan corridor a chuan a hruai pheita banga sensor te chu pom pel hram turin a in hril ngun hle chuata kongkharang deuh thil lo hon thei omna chuan a hruai ta ti chuan in hnuailama chuan chuk thlain basement an thleng ta ti chuan kongkhar chu na chuan a khar ngal thuya bang zong a chuan lemzi ka khat dul mai bang zong a chuan lemzi ka khat dul mai keli chuan a thian te ho ne na aron har chu dan te manani dan te soya ania po chun chulai chu trophy room ani thu lo hril ve bok keli te ho chu khol chiang kun lo wanga chuak thei mai ania aruk tak chuan an lom ril ru hle ania chuan thilom dan chu hril boka alien ho hian ania po hi han lo kidnapa chulai hmuna chuan hunam mangrei to hle kumsom niemo somthui mo chu a om to nge ni na hriat thu soya keli le trian ta ho chuan ravi po chu chulai hmuna chuan a piang in a seili ani tiang theve thiam ta ne ania chuan alien ho chuan khovel chuan run tian soya Voyager 1 chuan kan solar system ma chu sana wangin alien ho tan chuan hunrem changa siama Voyager 1 kaltlangin alien ho chuan lei chun ron thleng thei lo ni ti chuan alien sul tak te chuan chu thil chu ron mu chuakin khovel chun ron run ta ti chuan khovela sipai thaber te chu han kidnap phota ti chuan chung sipai te chu an thluak an suk saka engtin nge an khosak dan te han zir chianga sipai te chakna le thiamna finna te chuan mangtang kai ta ne chu wang chu nia atira keli le thian te ho vurboma anda reng na chan kha an mumange mo anti an hriat reng na khawak fel te chu alien ho phu chop vek mai ania mishing ten eng ti in nge in do na an ma chon dan an hriat du wanga an thluak an suk sak na ne chutianga khovel mi te omdan an hriat chen nuwa chuan
lei chu ol sam te na la to mai do na chu tianga thluak su na mind connection an ti mai chu kong ni na thok theya chu tianga an thluak an su sak na lama chuan sipai te chuan thil pek emo han neya chu wang chu na nia an hriat ngai lo an hriat tak thup mai ni chu wang chu na nia atir lama ral thuam man dan te banga inziak chial thiam dan te an hriat ngai lo an lo hriat tak ni chu longa chuan ral thuam tam tak a awm baka le tanga an thil lak chuat te alien ho chuan an da trewa ravi pa chuan an khol chu lo ti chein chu wang chuan kali le a thian te upo kha han chuak the ani ania chuan sleeper san ti ten chuan in kung kai na hanei lova chu wang chuan chulaya chuan a dam rei thei phik pha alien ho ne na in be na chuan a thian te ho tam tak an thia chu wangin sipai ho chu thopuya amamo don si nichinan soito ang khan alien te miman te chuan gift ran nei trewa chuan thil don chu ai nang lo trew ana chuan thil thlon pek pakhat donga chu thil thlon pek chu alien ho omna lataka tang por hriat theina chu ni an thil soite por hre theya alien ho chuan tunai hian communication relay siam thatan tumti po ania chuan a hria alien ho chuan an in lampang chu han be pop thei bik lova an be pop thei ni chuan alien tam tak chuan khovel chun ron pan mai dor ani chu an ti tom nge angayang ti chuan ania hmuna chuan an chol ha dam ri ta na chuan kan in lama chuan kan ho to ngai don lo ani hi hati zuai rai mai keli po chuan afanu thalak chuena ala dam ve ni chuan afanu po chu kumsom li velani to donin a hria chutiang thu vela soyawang chuan rodi po chuan afa te chu lo ngai tu vel haya ti chuan an za chuan ru man nan siama alien ho chu be zain rele tani an rin dan chuan chu boruak longa chuan alien som ni bor velan omin an hria an hun pui ber po a chung lama chuan an omin an hria chulaya chuan an ho tu pa ber po a om chulai mun tleng tur chuan corridor a kal ai chuan boruak lu na kal chu thadon an hria ma se alien ho chuan chulam panan kal chuan an lo mu ve ngei pon ring vanai tla takin ania chuan puak thei thil tam tak man tur a lo neya ti chuan boruak lu na chuan an za chuan an vak chhota a chong chung ber chun thleng ta rodi le keli te chuan alien ho chun lo ti bu yanga chuti chuin nas le me chho chuan puak thei thil te chun lo kam don ani ania chuan keli chuing emo hi pe a chu thil chu inven him na ta na man thei thu a hril ti chuan group pan hi te chu a in trend dar ta na satim te po chu relo te a main room a chuan an lut thei ta balcony atang chuan alien sipai ho che dan chun thlir thei ta corridor lama chuan keli le rodi te chuan sensor chuan hmua ma se thi senina bo big tlat mai ti chuan a dang chun zong le ta relo te a alien te chuan an omani ti chun ron hreta keli chuan a sensor a chuan kapin a hmel ma ten an lo hriat theina turin na ti ani veng tu te chuan keli te om nalam haron pan lai chuan nas le anau te ho po chu aron kal chuak thei ta ti chuan main room a chuan lutin hmeichhia te chuan puak thei thil chu han kam tran ta veng tu ten ron kal tin hriat avain keli le rodi te chu han bi ru ngal zuk mai ain ring lo lai tak mai chu han lo ka phut mai a ma se veng tu te tam tak chu han ron thlen bel le a hin kana chu le zui keli chuan a in ven him na chu hatinung ta chu a in ven na pho chu alien ho silai mu chu na kap tlang thei bik lo ani alien pakhat chuan a thian pa chu man lokin in pen na na manga malam chu ron pan thur mai chu wang chuan keli te chu arang theyang berin ani sa seng zui ta corridor danga chuan an biru zui ta ne ti chuan anon zoom zui zela vain an kap le ta chuti lai chuan alien then khat chuan thil dik lo mani ti an lo hre vele ti chuan alien te point then dar vele ta main room lama chuan ania chuan alien hon ron kal ti hre vele ta keli le rodi te po chuan ron bin loin ring turin an hril ani la chuan loin ka buye me mai sia masia ni te tan chuan tlan chhiat ngai na om lo keli chuan kong khara kal tlang nu chuan rodi chuan lo khara rodi chuan keli chu midang te chu wa chan tura ti in ani ero chuan alien te chu halo chil char dor ani ti chuan rodi chu ron chuakin alien ho chu ron bei mi maya an laser zar gan chu mangin apo wara top ma chu kap mi mai
asilai pangai chu la chukin chung ho chu abo pheita ani chuan apho nen chuan lo be letin rodi chu banga chuan alien ho chuan an nor bet ta ni a mel chu lu fe mai chu han en chiang te te a chu hun rem chang chu chuin ani chuan a granite pai pan hi te chu thlau ta chu corridor a chuan puak thei thil chu a pu na sa ta hle a chewela alien om zong zong te chu ati hlum vek mai ni ma se alien engma zat chu main room lama lu tumina lo la buai ve boka ani ho chu ani ale thrin te chuan an lo kap ve le bok atir lama chuan alien ho po chun chet ngai nan shrevak big lova ma se alien ho chu an pho ten en chu na ron lan bel le zel si ani chuan ravi chu chuk turina tia nas chu ravi beng him turina ti bok alien lian ber mai chu ron chuk tela ani chuan chuan ron kap ta ne ravi chuan anu chu aw lom loma ma se nas chuan a him na turani vain a chu pui luita chutian chua pa chuan ania chuan detonator chu ala chuka ni tin wa hmuwa detonator chu met puakin explosive tam tak chu chulai chuna puk ta dur mai ne rumpum pui mai chu ha puk dara kholian zet te po a che zota corridor a chuan nas chuan alien tam tak ron kalmek chu hmuwa alien ron kal ta ka wang chuan ravi chu nas chuan kongkhar lama chuna kaltira ti chuan ani chu alvaka alien te chuan ani chu haron pantani ti chuan alien te chuan ravilam chuan ngai tu thei talova atopa chuan ani chu thiturin loading mi mai jacksang bok khan ama jackson hasak chu hasa chulai chuan tran hun lo khoin nas chuan alien tam tak chu kap lum tani nakina chuan detonator chu hala chu ve boka masedam chu hadu le tak jok se wang chuan asilai chu la chuk le chuti lai chuan ravi chuan thoma hriat ta lo wangna biru na tang chuan ron chuka abula chuan alien pakhat chu lo ding reng mai chuti lai chuan kali chuan sel pakhat mishing tam tak anda na chu wa hmuwa ani chuan puiturin lo ngen lui mai kali chuan in hera chuta tak chuan alien chuan ani chu aron khong thu top mai nei amumang lama chuan afanu chu leilama him takina oma ma se chu ti lai chuan alien te chuan ani po chu haron kidnap ve ta tho mai kele chu ron har chuan sel pakhata chuan lo ta ve reng maya a pielo ka chuan ravi po chu zela chuan lo tang ve bok a thian te ho chu an zai nan dam chu lo vek ti lo hrila alien pakhat chu ruma chuan ron lotin kele chu ron thram a ngonga chuan rekin banga chuan a rek beta corridor a chuan hnuk hon mai a ma dokan maktak mai a hmuwa chuan ani chu mutta chulai chuan ale lingzoi na khai ta ne alien chuan chemshriam mel zet mai chu a hum runa sain ring to hle chuti lai tak chuan dokan hnuilama chuan nas chu halo biru reng mai lo nia ti chuan nas chuan alien lua tak mai chuan kap ta pop mai ne chuan nas chuan a thatta ti chuan corridor lamban chuan ani chuan kalta zel an mali no nai tua piang mai chu alien zong zong chun thata sel lama chun kalin mishing ho chun wachan chuk ta ne ma se relo te alien tam tak chun ron thlen bel le ta zela nas chun a laser gun chun chung ho chu kap ve zel chuti alien tam tak alo ka rum mol lai chu mishing te chu keli chun alo chan chuk zela ti chuan ani chuan kongkhar chu kharin ravi teren chuan an tlan bo ta ne ma se alien te chuan ani chu haron zui ve zel si chuti ron zui ve zel awang chuan a chang le am dinga nunglama mi te chu han kap ve zel bok ma se ani chuan silai mu chu han tla cham tran ta ti chuan nas chuan a kong shen grenade lira khat chu alien hom naram pan chuan a the phea keli chuan bom puakina ti nat thelo na turin kongkhar chu lo khar ngal wat mai chuti boma puan nuwa chuan nas chuan bang chung hengin lim takina awa an chakta ni ya ngaya chuti lai chuan alien te chuan nunglama train anon vit pop mai alien ho tu ber chu pindana chuan ron lut ta ro mai le keli chuan ravi chu tlan che turina tia ani chuan alien chu lo ma chom dora ni chemte chu la chukin an pani chu na in beita ma se alien chu lian in chak em maya ani chu na ne lo hle alien chuan bangvom nan chu na mang vela in khul telem na mangani ber maya atman rote chu banga te chu na vom bur saka
Elia chuan a pho chu mang tangkain keli chu beina sa hle chu tia sei sakhrep nuwa chuan alien chuan a chem chu la turina kalsana alam pan chu na ron tlan le ta chu ti lai chu keli chuan hunrem changa lo manga kong khara aron lu mek lai chuan kong khar chu a khar thu ta chu chuan alien chu chil hlum ta ne chumi nuwa chuan keli le ravi te chuan mule ta ani chuan pona chualo ngam lo alo ne keli chu pona chuna chuka ravi chuan aron umzui an omna chu mun dang ni lovin khovel alo ni reng maya chung lai vel chu lu alo ram malo ne ti chuan movie chu lo top ta hatop thlelo thlir zo vain ka lo ma lo dam lo hriselo la film dang ne mule thui kan tum don ya